ngaithla tu zong zong te chi bai le ve kule hei emaw chuan last chapter alo thleng le ta reng maya history ka chhiar chung zonga min lo ngai thlak sak thin tu te like le comment lama thahnem min lo ngai pui tu te zong zong in chunga thinlung takin lom thu ka soya chuan alak lo lai tin kan han top ang ren rona chung hu lai te po chuan vui mia lawin ngakhlel takin min lo thlira duhte takin min lo ngaka in chunga khan kalom thin ema thinlung takin lom thu ka ron soinon le ani chuan emaw story zo po hian story dang kala ron nei zel dona min lo ngai thlak sak zel turin in khongai na ka ron dila chuan like le comment lama te min lo tran pui le ula min lo share sak ula subscriber min lo zon pui zel turin ka ron som ne cheu ani kapa chu phok zetin kamela ani hian doctor lino nena kan thu soi kha alo ngai thla ti na ani mo pa tisapa chuan kamela min lo enin amit chu alo meng sen rama amit tuitling pampo chu ka mu mai lo boite i lo la dam rengamo makti mel tak chuan alo ti a min ko angal vata nget tak chuan min ko a keipo chuan ka thei anga nget chuan ka lo kwa ve boka chutia ka pa oma ka han beita ka chuan ka hlim ru veng veng mai kamit ka ching wang wanga kamen le rwal chuan doctor lino ka pa wi tuma lo pen hnai chu ka hmu a kameng phok ngal kok min lo nui ka hmu rwal chuan ka pa chu kanem son waka doctor lino chuan ke min wi tumin chak zetin alo tlana ka thatop chuan chuata kanem tlu thruai a bok khup thlopa reiwak lo angoi hnu chuan alo rum ri chhuak khoka a thawm a re zui wang wang hnu chuan kapa nen chuan kanin ena kapa chu doctor lino bula zu thu hnain a kutin a ngawng a dek zawa a thito mo karak twara twal ka that ka ti ba le naka ka tha aron khur chhuak der mai pa twal ka that ka ti ba le naka min lo enin a tho hala loading chhuakin ka kuta alo vuana ni lo boite twali that reng lo tha atum chi a I in ve na lama ama a in that mai ani ma sepa atok ema twal I that reng lo khi I mu em CCTV chu akok chewa ka buhata nimin pia khan ka siam thatir to alom khita tang khian ania ke pon ka lo mu cheni police te hna engkim kan shil vekang tipa chuan a phone in number pakhat chu adaila pa enge ti tum ka lo ti fata thiam lo na inei reng lo khita kyan chiang takin nang hian thiam lo na inei lo ti fin fiana a omalom lungai reng su a thu soya wang chuan ka chung rir hri om lu tuk chu anuam hwai mai kapa hian atidik ke hi ka inveng mai chau ani ke hian thiam lo na ka nei reng lo min tha tum tu lak atangin ka inveng mai chau ani doctor lino ruang le reng chu melin ka tho hala ka kut chu enin a khur hlaka kapa chuan min lo hum sak le wata Jonathan number kani e kapa chuan ka kut mer wang pa chuan phone a ami biak chu abia a ka doctor pakhatin ka fanu tha atuma alo inve na lama ama a in thatta ani kalo mel kala ka thin a phudep dep mai ole te reng mai kan lom khopang phone chu ada a engtin nge anti jel ka tang donem nilo engtin nge mi shim don kalo te zung zunga doctor lino ruang chu melin ka kut chu ka mel le a ka in rap tak zet ka kut nge yami ka tha ka ring ngai lo shem na pek hi ka phubalak tuma hian atel nge yelom twal tha ero atel hau lo pa ke hi ka tang don lo ti ro ka lo ti le wata ema boite itang don reng lo doctor lino hian ati dan chi kha ka lo mu ve ka lom chu mai po ni lawin camera khian a chin sia ve ka lom min lo kwa in ka hnung zanga chuan alo beng thek a ka hlau thon em awang nge ka shilo ka than film te chu alo bol chhuak pepa boite ithito emoti in shi om ka twarna sa tak zeta sin engkim shet ka du tak zetani engwanga ipalak atanga kalbo hinge ini ema ti swal ka neyam ni kalu chu ka thing mata ka bianga lo domin ka chala chuan alo fop vongwanga ka fanu tipa chuan in sum karna tel hau lo chuan a chapa ke ero ka mitui atla fap ringot thung pa engkim ka shilang se
mahse tun hma anga min ring lo anga om lo khan min ring to la ka du a chan chu nutei te pate te le sara te so mi hlo om tak vek an ni maw min lo enin zawna khat mit meng chuan min lo mela ni e pa engkim ka hrilang che mahse englo doctor lino ruang hmu reng hi anuam ka ti lo ka ti le sapa min lo enin a tho hala lokal ro tipa chuan min lo kwa in room chung borak pik zet chu kan chwa sana a office a thu in tuimin thlit sak chu ka lem khol khola doctor lino ruang hmulawa ka om chuan min ti hadam huai mai buite engkim min shil to ro ka thu soi tur hriat chak mel tak chuan alo ti a borak chu ka han hi blut wanga tho chhuak halin ka han in ti pa ngai chopa pa nutei khan mi a emaw min ti theinan test result kha a thlak thleng zel ani chuan ke hian mi a enkol na treatment ka don pha a mo ingtin moiti makti hmel tak chuan min lo mela ka hril chewa mahse khati lai khan ke chu tleirol mai kani awangin nutei khan in thuak adoi hne ema min rin lo pha ani kha pa khami hma dai atang to khan mi a anga min pu theinan ruam manna a siam ani isha em aru maga kal tum ti khan in local hma zong ngei om tak takin min tong khuma kan chung kwa ati sia tur thu a soibok chuan in lo lan ve le a mitui ati tlale daya nangni chuan nutei mitui kha in lo oi sak zela chu wanga mi a anga min ngai po kha in ni kati chuan poiti hmel takin alo minga ka kut chu alo toilet vat thin boite ka thiam lo vekani kan ina an om kha lo rem ti mia lo tur ka ni sin in thiam lo mel taka alo ti chuan ka lo tho hala I thiam lo ani lo pa keima hian lo nor lui mia lo tur se hi kania nutei hian saratan number hospital hi da adu ani chu wanga hetiang thil hi ti ani zak thei lo hian ani nu fa son engma chan an nei top lawang in se ru treu chung chuan alo ti a pate po in rol ve sin ka ti chuan mak ti mel takin alo menga john mo ati deuh sap ka bunghata pate le nutei hi inrem siam na manga in nei chau an ni mo lungai ti hria tak hian alo ti le a pate hian kan chung ko ro sum engkim hi a hminga da adu ani chu wanga nutei hi nei ani bok ma se nu pa an ni lawa khum khat po an tom hau lo kan hriat lawin ram han na fel tak siamin ti hian chet an lo la zawk alo ni john kanau ka thisen chom pui nge in mo oi lo mel tak chuan alo ti a ka thutna atanga thawin ka kwa a ka tana anat aya na sa hian ka patan chuan anadon ani ti ka hriat chian em bang ani pa keipon oi har sa ka tilutuk ma se tu ma hi kan rin ang an lo ni lo ma se engwanga kalbo nge ini alo ti chuan tho halin tukver lam chu ka hoya ka du wanga kalbo kan reng lo khamizan bin ne na kan in hwa zan khan tha kani mo aser su akaw ri soka ka hnunga chuan alo dinga sarain min thatani bin hi nei adua ma se bin hian min khan awangin a thin rimani kanei engkim min chu sak tur thu a soi fo thin chuan ani hian karin voi ni lai min su ani thi chhongin kongla ya min hu chia chuti lai chuan nute suzana hi alo kala ani hian kan damdawi ina hian min lo hruaya ma se pateli no hian ka thi to thu shilin alo hnar kir le a ma se nutei chuan kamar ala hmu miau si awangin damdawi in danga min hruai ta ani akut kamel chuan a hum ru vak ani ti ka hmu thei a in su mani ti hriat nan akut chu a hum ru chewa doctor ten kadam chuak ani pon ka hriat na ka hlo tur thu an lo soya chu wang chuan nutei hne na engkim hrilin min enkol turin ka nge na phuba la tur khopa chaka min cher suak turin ka ngen bok ka hriat na alo let le ma pon thei topin min enkola ka hriat na kal nei let le hnu le phuba la tura ka in pe hnu a ka lo kir ani hi pa ema ka ni lai nutereina le sera kan nuna an lo lan ma kha ka ngai thin tak zet ka ti chuan in sum ti hriat takin a han tho hala ema boite zan in hian engkim atopang chuan kalal fanu ka duat em angin ilo kir le bokang ipate le reina le sera te po kan hnot chhuak bokang ka bianga dom pa a alo ti chuan kalu ka lo thing mat mata ni lo pa chu ringot chu ka du tok lo ema pa pate hian ama ni lawa sara in min tha awanga alom lo thu asoya sin
ke afanu hi aman min tha adu a ma se min tha si lo awangin alom lo thu aswesin karak twara mit khap ei lo chuan min lo mel thunga ipate an atiemo akuda thlapa chuan chuai rain alo ti chhuaka nang le kanu po hi tha chewa chung ko ro hi pumbil atumani kati chuan ameng arwaya ami tui chu a han khap perle fapa dokana chuan a in nem khala atludon ni akashia tawang chuan kalo chelwata Emily ivarei ve bin chuan kongkhar hong pa in alo ti a rangzeta min lo panin kapa chu chera a thut thatira pate I tha em lo thon hmel tak chuan alo ti a kapa chuan chang lawin alu domin dokana akiu angata noilam chu ril runa ti sha tak chuan abi wangwanga engthil nge thleng hriathiam lo hmel tak chuan bin chuan min lo mel pa in alo ti a abana chuan kain kapa hla dewa chuan ka din puya ema ka ni ti ashito chuan thil dang engkim po ka shil vek to mo ma se tinge lim turani lawem ni pate an min tha atum thu ka shila chu wanga lungai ani so mo pate jonan tha si atuma mo makti hmel tak chuan alo ti a ashidai to emo kalo ti a ka shil dai to che emo ka ti sin ema engtin ye chu tiang te chu izep thei lungoi lo lek lek hian alo ti chhuaka chan tuma kaka ka an zuaw lai chuan kongkhar alo in hong ri khapa police an lo luta ka thin alo phunghal dep dep mai engei lo ti bin chuan zaidam lem lo tak hian alo chhona an lampana kal atum lai chuan akuta kalo man beta Mr. Lambert Dr. Lino ruang omna chuan min hruai thengem police officer chuan alo ti a te reng mai min lo zui ro u tipa chuan a chwa puya engruang in soi chu pateli no mo bin chuan makti hmel tak tho hian alo ti le a bin engtin nge ka tiang ke hian Dr. Lino ka thatani mo a oki chu asang thatak zet nizin khan min tha atuma chuan ka indang mai ani ka tha khur le vek to police ho khan engtin nge min tiang ti chau ka ngai twa ke hi engtin nge min tiang ka ti ba le naka ka tha khur lek lek churon mu in ka omdan awang chuan anima na ka kuta lo chelin min pot hnaya min lo kwa thlopa engtin mai I omdon lo a tha em min lo kwa in ka chala chuan alo fop zewa bin ka hlau thong ani come on Emma ka uite an lak bo hi ka phal reng lo ka bianga lo domin min lo nui suka reitok ve chu min hnem tumin min han thlema ka zia thei meu lo ka pa lo let le ka hmu chuan ka lo pan vata pa engtin nge min ti don ka lo ti vata ha dam ro Emma thiam lo na I nei hlei nem CCTV a alang veka dom an ena arwang an lata ani kha ani chuan engtin ma min ti don lo ti ro ka lo ti le vata boite ha dam ro ilo kir hi kalom tak zeta engtia I omma ka phal to lawang ti tur poimo kaneya kalowa ho masa ange in pani in dinner ei turin in local donia tipa chuan a chhuak ngal dei bin kapa chunga thil thalawa thlingangem alu thingin ka bianga alo doma ka hmangai che chuwang chuan engma a thleng don lo a hmel ka en chuan alo nui varvara then sakin adula chuan ka ngoka a hun lo emai kalo ti deuh sup Emma Lambert boina are don vele a hun lo thu min shilamo nang hi min hnar tum na ril ru I lo pu te hi ani em lo mo ka hmai zona lo kun hiamin mit zim san chuan min lo mela chik zet hian ka hmai chu an thlek wala bin min kal san I tumani vai chuan ole ka kal san lawang che kho to ang tipa chuan tho halin ka in hera ka bana lo man betin min pot le dora khachin chha don nya min lo fop le zewin min chwa puya kara lutin in lampan chuan kan tlan chuak ngala kong tuan chuan ka that le that lo min zota ka changem ti po ka lo shelo thin ka ngai to na chu Dr. Lino ruang chau chuan alwa khat ani ber ka lo thole deuh hal thin inti thoven idu em bin chuan alo ti a ka hoi phei chuan kar alo ti ding to chu ni in adin lai reng ka shelo ina howat ka du zo kani ole a thavek mayang ka chala chuan alo fop zewa car engine chu tinungin in lampan chuan kan tlan le ngala in kan thlen hnu po chuan pona chuan bin chuan car ati dinga ti turpui mo dang ka nei loka ka lo kir le watang car kong khar ka hon lai chuan alo ti a
ole ka ti deuh sak ema I tha chia emaw ngai that lo mel tak khian alo ti le a ka bu deuh ngat alu a thing mat mata kar atang chuan lo suakin kawngkhar chu alo pot hawnga ka chhuahna turin alo in her rem hreta ikal dawn lo em ni le chhuak chuang lo chuan ka melh ha a hetianga kalsan che hi a tha ber lawang lutang le min lo kaiin in chhunga chuan kan luta chaukalama chuan kalin tui ka in khol khola ka taksa chu asa pup pup mai bin ka va mel chuan mit khap ei lawin min lo mel chu ni in idu wanga that ini lo ti ka hrialawm I in ven wang chau ani ema ril runuam takin omro alo ti sapa ka hria e tipa chuan kalmai ka tuma amak thatak angin ilang si lawa karil ru iti hri oma lawm min lo pom nala ruma chuan min luh puin khuma chuan min muta puan min lo sin tir nga zat kabula chuan lo mu in ka sam chu achul heu hewa kal to ro ka thania ama mel karpa chuan ka ti a ipoimo ber ka hmuya chuan alo fob le zewa min ngai to ti hria tak chuan alo ti a bin ka tha tak tak ole a thodeuh hala muhil photla dinner ei tura ipate ina kan kal angai kha atile sapa kami chu ka ching wangwanga bin chuan akutin ka sam chu alo chul heu heu boka ani ang pasal hwal min ngai to em tu ka nei hi ka hlim tak zetani reitok fe chu ka mit ka chinga ka mut a chwa miau lo awangin ka muhil theilo ka muhil der ani lo chuan akal dawn lo ti ka hria chian em awang chuan ka ching kata a phone chu alo ri a ema min lo ko chuan ka chang lawa ka hmuya lo fob zewin thohalin a pensona hello phone chu a chang ta dai ngaithla ro ema hi mi thatak ani a chanchin khatianga isoi khan ka rin pha ei lo che min ti boy to lo turin ka shil chiang viau to bok che phone a ami biak chu a vin lek leka kamuti a hria chhuah thut chu chang chuan ha se chil rapin zoi zet chuan a tong le thin tunge a biak ti a ero ngai dan ka siam thiam lo room a chhuah san hnu chuan thohalin kamenga a chhuahna lam kawngkhar chu kamela reitok fe chu keima le keima in ngai to nan hun ka hmanga doctor lino kha ka du wanga that ka ni lo ti in ka in shil non mol mola doctor ka ni a mi ka kuta an thi hi ka pom thiam lo ani miswal tak mani se ka kuta an thi ero ka du lo tak zet doorbell a rek rol rol chuan hong turin in pe lo zetin ka tho chuaka kawngkhar ka hon rual chuan sera lo ding chu ka hmu a engei lo ti zaidam lem lo tak chuan ka changa doctor lino I thatamo ka ching suka chuta chuan engboy na nge I nei ema number thi alo kai sin tak zek ni lo alo rap thak jok ani take engtin nge tuali tha thei nge tak chuan alo ti a ale pek ni idu em ka pan hai chuan alo tol hnu sheta ka kut kwang kwa ranin ka mel kala min lo hnai su kanui ri haka I hlau le siam ni ka pan hai tial tiala alo tol hnung ve zel thung ema ka ni ti ishat nuwa le min ti dan zong zong ila the ngil lo chunga min lo la pan ngam hi amak ka ti chu chu aza thei lo thlak viau bok zan in hian engkim a chiangang tipa chuan kanem popa bang chu a ngeng ropa enge chiangang mo enge chiangang ka ti chu min lo nem atum chuan a kut chu ka lo man saka abianga chuan na zetin ka beng bok chia hlo chu lalfanu ani rei thei tak tak lo ka din hmuna dingin I lo in vai vung viau ani ma na zan in hian chia hlo a bok I let le ang ka beng her le soka gate pona nem chuakin kawngkhar chu ka kala room chhunga bok chuan ka om le a washroom a lutin ka intifaya ka zo hnu chuan dressing table hma a thu in ka in chei mal mala ka thom hnu zinga ka ngainat ber mai chu ka ha chuak bok dar thlang hma a ka thla chu melin lipstick sendukak mai chu ka in hnoya ema ni turin kirang hmiang tipa chuan kanui saka ka fin fiana nei ang zong zong chu la chuakin ina tang chuan ka chuaka ka kara lutin kan in lampan chuan ka tlan hal bok in kota ka din lai chuan ka sana chu ka bi zewa dar nga le achan ve alo ri der to khwa po chu athim trep to doorbell chu ka hmeta kawngkhar an lo hon hnu chuan ka luta mi po hri chang lo ti hria tak chuan pate le kapa in hau chu an lo thlir thapa ema ka that ani ti fiana chu inei em ni sara chu arak twara a tap pur bok
kapa avin ka hmu chuan ka thaw hala kapa chuan ngaina hriat loh hmel tak chuan alo mela pate imiti tlun tumin ka beya mahse nang hian voi khatlek pawh min ngai twa ngai lo I fanu thita chau ani I ngai twa arak twara kanu le kapa chuan an lo mel kal ringot ngaina hre lo zet hmel chu an pu ka u ke hian I ro ka I tamo isum ka du amo du ni ila ka chu sak thei dai to che ka ti lo na chani sha em a chan chu ke hian isum hi ka I niaw lo pate an ati chuan kanui saka ma se ke hian an ro chu sak itum ti fia na ka nei asin ka tong rual chuan min lo mel thapa an lampan chuan ka kala kan chung ko buaina hian lo in rol su kanu ina ti chuan ka thu hala du tak kapa chuan a lo khak pata emaw duhte kapa buk chuan a lo ti le a kanu chuan phok zet hian min lo mela emaw a ati sapa nu engkim ka shilang se ma se he mi te dik lo na hi shephot ulaka du mi a anga ka om chante ifanu kut min thak pha hial na chante reita ka bau chante anni pathum wang vek hi ani tipa chuan an pathum chuan ka mela a chan po ka shelo nutei chuan nui so ti sha tak hian min lo nuya fiana ine yem ni anui ri haka in mak chung kwa hle mai reitak chung inu le pa kan enkol sak chi a lom tur ini lain I lom lo mo reina I tong kha phim khur ro kanu chuan a lo win vaka soidik lo ani yem ni reina hian atidik in tan thei top kan chhuah chungpon do ta pu bak kan dong lo mimak tak in ni pate chuan a lo ti a ani chuan heta fin fia na zong zong ami te hi tunge anni lemba chung ko ti hming set tum tu te po hi tu te nge anni tipa chuan phone chu ka met nunga ma se engma a lo om to lo phok zeta mengin ke en nun le a ala om chuang lo khonge om tipa chuan ke en nun le thin a lo bo vek ani chu ka phone a fin fia na zong zong te kha mak ti zet chuan ke en nun le a khonge fin fia na chu ema nui so olek lek hian reina chuan a lo ti a nang hi ka ina I lut amo karak twara ateu lo I ina lut rudu tur khopa mol ka ni lo fin fia tura om miaw lowa I nei lo zo ka ni kha hei hi fia na tak tak zok chu ani sara hi Jonathan Lambert ipa fanu ani ti hi tipa chuan lekha a lo the a kanu chuan a lo charvat dot vek karak twara ipa hian a hritok mai thei sara hi afa ani ti reina bok chuan a lo ti le a reina ngoi mak ro ka hrengai lo che kapa chuan avin vaka thudi ka ni em kanu chuan a lo ti sapa te reng mai ipasal hi zan khata tan chau ka pasal a lo ni to alom chuan ani hian khovela fanu du om permin pe bok an DNA report a inang bok ani ti I hmuthiam mai in ka ring reina in a lo ti chuan kanu chu ka ena amang an hmel tak zet nu oi su dot ani ka lo ti sapa a hmelan dan hi ka chhiar thiam lo dot mo DNA report a meu pa fa an ni ti a chianga in la oi lo cheu mo nui ri hak pa chuan a lo ti le a avamak om ve heta hian pa fa an ni lo ti fia na report ka nei asin khovela khol thaber hmanga endik ani le ngal swal thei lo tuka ngai ani isiam chop ani thei mai lo mo kanu nute Suzana ori kan sha chuan kan hoi phei rual deuh thota lekha pakhat hi alo kenga ka lo nui deuh sak a hnunga chuan rop le bop te po an lo dinga nu ka lo ti sapa Suzana enge I soi omzia kanu chuan a lo ti vata Emily khan dot a soi reng lo khami te khan dot an soi zo kani heta hian Sarah le Jonathan in lei chin dan chu chiang takin a in ziak tipa chuan a lo kal hnaya lekha chu kanu a hmu ngal bok ani chuan reina hian dot a soi amo kanu chuan a lo ti sapa ka fanu hian dot a soi I lo ring thin kha ke chuan ka hre thiam thei lo che he ching hne pathum hian engtiang takin nge in thluak an lo su khlek kwal ti hi ka ngai twa thiam phak lo zawk hial ani kanu Suzana chuan reina mel kal pa chuan atia ke hian dot ka soi amo heng fin fia na hian ati chiang kanu chuan reina hmaya chuan a beng soka a thlepaka a beng chu adom zui wang bok mani fanu pian na thu a do soi du tu hian eng thu dik ma I soi lawange
thinrim tih hriat tak chuan a han ti a dot ka sawi a ti rual chuan kanu chuan a beng le soka tong to su ten om nu ka fanu thlawang hauh lawa I thlawang ka lo hauh thin kha ka in sir tak zet ani tipa chuan a ha a se chil rapa reina chuan mit sen ramin a lo mela a hmela chuan in chhirna kala hmuchin ei lo engei chungah hian ka ti dawn lo thlir ro atinon le sak ifanu mi a anga I enkol chan po kha isha em khanu khan report a lo thlak wang kha ani tipa chuan kanu Suzana chuan na zet chuan a beng le soka nuiri hakin a ben na kut chu a thing zau zawa kha ema tana ni kha choldatin a lo in hera in herletin a beng non le soka a kut pha chu a chem zewa tuna a ben na zet kha chu anat mel tak zet kha chu ka fanu Emily mitui iti tlak wang le mu tha theilawa I siam awangte anun iti shi omwang ani kha ka fanu mitui hi aman atam ti shelawem ni nui so zet chuan reina chu amela reina biang sen vat ka hmu chuan kalo nui ri haka do da ni thu I soingam to lawem ni ka ti chuan hnuai lam melin a khap saka chan na ero ka hmulo nu ema unang nu ka ni thu min shil kha sara chuan mitui tlapangin reina chu apan hnaya Jonathan number fanu ini a ema hian inuna chu sakche iti kha do ta ni lo tiro ke hi lambar ti sen kai ka ni adikem tipa chuan a oma akuta da a amitui chu a far chiam bok mizak theilo chuan ama angchia a hring chhuwa ka ni hi lambar ti sen kai tur chuan iten omma ma kalau ti sapa ma se sara lambar ka ni lom tipa chuan chhuata chuan a thu sop noka kanau ni la chuan nang hian min tha itum hau lawang no jizwar fanu apa hriat hlei lo fa ini ti shero kanau le lambar ti sen kai anga in chhal kha ban san makro du tok ro mino win le twara ema lambar tu chia nge ini ipian ma sakna a lal fanu ang mai nan enkol chia ithi emukan ti lai pon lal fanu ang thawa enkol I lo ni le a engwanga wan nei big nge ini nang ang sera ka wan nei ani lawa iwan dwai wang jok chawani mi thalo tak fanu ini ani pon inun uluk takin I mangtal tur ani sin ma se nang ang tu thi sen kai nge ti hriat hlei lo tan chuan a harani ma na deu so tak chuan ka ti a lambar thla te hi ro pui viawa I lo ngai emaw ipate hi tunge ani isha em ani hian engkim hrivek chungin I thi hnu khan anu na hmanga sin minui so o taka alo ti chuan kalo nui ri haka pate lampan chuan ka kalbok a hma a chuan kut kuang kwa thanin ka dinga ka hrevek aman min tha lo awanga a in sir ziak po ka hrevek ani te hi chu pa ngai lo pakhat enkol tu nei lo kan enkol mai ani zana chang hrelo mihring changpat ai pu alak tlak lo ani hi amita mel karpa chuan ka ti a pate mitui chu alo tla fapa a in chhir wange a lem chan wang ka hrenek lo John iwangam zok ve itan engkim kan ti lain tipa chuan kanu chuan alo nem her soka ka u ke hi mi pa ngai angin min en ngai reng em ni engtiklai pun nang ni hian min ring ngai lo ani kha hetianga ka om chan chu nangma ni wanga ni ti shera u alo dilet ve le a azak theilo lutuk chu kanu chuan alo nui vak ringot chan ngai na a shelo ani ma na kapa in a thi do na min shil ange in ke hian iswal ani chuan shemna ka penge yang che a phone chuan number pakhat adaila Jonathan ka phone vek to police call angai reng lo kanu Suzana chuan alo ti a Bob Rob phar hlom ro u heng miswal pathum ti hian tlan chwa an lo tum hlau palange an nun tam jok jela an hang to meaw dol si a reina mi te en kal pa chuan atile a Rob le Bob chuan shui an lo ken sa chuan an phuara maktak main tlan chiat tum ang pon an om lo sera chu atrap pura anu adem thu chu a soi cham chi bok pate a ero angoi reng thung reina kamel chuan in chhirang pon ala om lo ala hoi chamwa le ngal zak theilo hian police an lo thlen hnu chuan fin fe na kan lo hlan thwaya police station lampan chuan an hruai ngala kapa chuan min lo kwa wangwanga a hlim lutuk wange ka shelo ami tui chu atlale fap thin kanu in chhir mel taka ading ka hmu chuan ka thodeu hal min bena wangte ka chunga a om dan awangte khana in chhir ani ma na
vakwa in a hnunga chuan ka beng thek thek a alo in hit ri fei a ka ngai lutuk chenu ka ti rual chuan in sumna tel hau lo chuan a chapa emaw boite ka ti pal lutuk apoi ka ti ichunga ka omdan awang khan sara khan atok apoi lo chap to lo la ti pa chuan a hnunga chuan ka beng thek thek a acha na awang chuan a tong chuak tha thei lo hial a in thiam lo ani ti ka hriat chuan hri om ka lo ti viau mai emaw ka fanu ka bianga chuan domin oi lo hmel takin min mela Susanna ka lawme ka fanui lo en kol awangin om lo la chuan I fanu chauh ani reng lo in tana emaw ani ang tho khan ka tan pon Emily ka fanu mal nei chhun ani ve tho kanu Susanna chuan alo ti a min lo enin anui var a eng zawngin thil ka lo thlir ngai lo Sara thu soik awanga ka hriat chhuah tak chu ka hring nun her kwal dan van duai thlak zet awang hian ka lo pui fo thina mahse tuna chuan van nei ka in ti to ani nu thatak le pa thatak ka neya pasal hual hmel thatak ka nei boka thian fel tak te nen har se taka sum wanga ka nun ti buai angai lo boka chuan soi mai thei mi alo katana mi poimo kanu Susanna ka nei boka emaw lambar ni hi van nei na satak alo ni zawk ani chanchin bu phek zong deuh thaw ah chuan kan chhung ko chanchin alo in ziaka thilawa ke kala dam chu mi te soidu atling hap viau chanchin bu mi ten kan in an lo lu chhok sek boka Sara chu min tha tum awangin dam chhunga tang tura ti ani a reina pun ka ruang lem tur alo zon awang te le twal tha chung changa soilawa je puitu alo ni awangin jail atang be bok pate John pon shemna a hmu ve bok Dr. Lino po min tha atumna lama ama a in tha tu le kapa damdawi in chu sak atum thu chuan chanchin bu phek tin alwa khat bok Sara le Reina do soi po mi zong hriat ani to boka chutiang bokin pate chanchin pon khovel adeng suak ani ber kanun ha dam zeta wang chuan ka thil ti engkim chu alim om em vek to hlim takin emaw ka ni thu ka soi chuak thei to boka anuam tak zet mani room nge om chu anuam ani ka khuma mutte ka washroom a inti fai te engkim mai chu tun hma a emaw ka lo ni thin lai ang mai ani ka hlim lutuk chu keima in ka lo nui le ver thin Notei bin lung oi lo taka rakri ka hriat chuan ka meng bial ngal ko ka kanu chu anui ri hak in hnuai lama chuan chukin bin le kanu omna lama chuan ka kala emaw kan in nei huna helai min ompui hi itum lo ti ro min hmu rual chuan man hmo takin min lo pan ngala chu thu chu alo soi ngal bok kanu kamel chuan alo nui ri hak a ka shelo le ka in hi ka ngai em mai ka room te po helai om mai hi a that ka ring fiam le ti chuan ka lo ti a amang an hmel tak zet chaukalama chuan ka kala Good morning emaw pijuli chuan nui sangin alo ti a morning ka lo nui let sanga bin chu ka hma a taka lo thu a amang an hmel tak zet fridge tuila tura ka kal chuan min lo zui le a ka let le lama po ka thut fel hnu chuan ka hma a chuan alo thu a min zui kwal deuh sek emaw ngai to ro mi ten eng tin nge min soi emaw enge idu lo ngoi ri ro pijuli tong lai chu alo pot chata ka lo thodeuh hal a thu soi ngai thlak tum chuan ka mel ha a mi ten eng tin nge an ngai vakang a pasal chu a fel hle mai anu pui rei tak chung a in lum lua theilo a lua pui ania an ti dona lom ngai na hriat lo hmel tak chuan min lo mela mahse ti chuai rain a tho hala fapamal ka ni hi an ti le ngota keipo fanumal tho a hmel an dan awang chuan nui lo turin ka in sumna satak zet soitur hrelo chuan a thu ngoi renga ron tho halin a ke chu a per le vak thin awan naupang chhiat tak pijuli chuan ka breakfast tur min lo chhop saka theitui chu tuiti zetin ka ina ka kham mai lo no thum lai chu ka ina ivan in thei tak mak ti hmel takin bin chuan min lo mela ril ru ha hmel zetin hnuai lam a mel le ngala ka glass no ken chu enin keipo chuan mak ka ti ril ru tak zet chhangthaw butter le jam pula ta ei tuma ka lek chuan ka pum ati no hmula ka ei thei mai lo ni danga ka du thin viau sia pijuli jam hi itel tamma ma a aya tlem dewin min lo ta sakte bin chuan min lo mela atam po le idu emotia phun soi nok pa chuan atia ka lo then sak ril ru ha hmel takin a ke chuan chu a chhira
a en deuh tlok tlok bawk pijuli chuan a dang a lo chhawp leh a ka hnem wangwanga ka nui saka ka keih thla hnoka ka thial lai chuan ka luak a chhuak bur mai ka lem mai thei lo phim khurtu che ka hmui chu a lo hru a ka lem rual chuan ka uak chhuak tuara ema anga ti nge a lo ti ngal vat ka lu chu ka thing mat mata washroom ah chuan tlan lutin ka uak tuara ka hnungah chuan a lo zuta I tha deuh to em min ngai twa ti hriat tak chuan a lo ti a ka sam hmalam a lo uai chho chu hnung lama a lo hui kyang zewa ka puma thawak lo ani ka ring ka ti deuh sap ka uak le tuara tu mel kan hmu dawn hnai ani ma na kanu tong ri ka hria chuan ka pa nui ri hak ri pu ka hri zuya bin chu melin phok zetin min lo mela ipiret to em phok taka min lo mel reng pa chung chuan a lo ti a keipo chuan kalu ka thing mat mata bin note ka pa yaniang aniang angoi data noilam melin a hmui chu a se niap niapa a dana wang chuan ka lo thin rim ro cheu mai mo aron rak tuara ka phuzok mai nau te mo aron ti ba le naka ka lo bu zeu ron nui chuak varin min lo fu atuma ka lo uak le deuh tuara komot lam chu ka hoi le tadai thakhat nuwa chuan reina mo phone chu ka da a jela tang chuan reina in thuak lama har satna anei thu le rilrulam doctorin a en dik thu min lo hrila ka thom hno chu thlakin ama hmuturin ka kal ngal vat jel ka thlen hnu chuan tho halin ka luta reina omna lam chu ka pan bok pon lam atang chuan a om dan chu ka thlira thu sopin a bu ngawa anui le wak thin khovela hmeichhe hmel thaber hi kele Jonathan fanu ania a hmel thalutuk a hming chu sera ania ma seram hoi pakhatin anun ati boy sak veka anui zosia emoti lain a trable tabak mai ama chuan a phuna kanaute in he thil a hmu hi ka du lo tak zet ma se a tak takem ti ka sian nge yangai si a alo a tak tak ani don hi hetiang hian engtiari nge a to duhte chu ka zota kar masa atang khana ma a in bereng zela a fanu chanchin a soi reng zel bok ati derani lo mo ka ti chuan alu a thinga ati derani ka ring lo engtik lai pun kan en thalom ole reilote ka omanga ka kalang minui sang pa chuan min kalsan atuma lokin sera hi enge an reina fanu kha ka ti chuan a tho hala a soidan chuan anu hian Jonathan Lambert fanu ani thule nangman anei zongzong ilak sak thu alo hril thina chu wang chuan alo hobiau chi ani ome a in chhir thu soilo ma se a in chhir ani ti ero chiang takin ka hria ole ka lome tipa chuan a kal liam thleng chuan ka thlir zuya reina ma ni a in bia a achanga tapa achanga nui le thin chu melin ka pum ka zut sewa note ka hun ton ang kha I ton ve lo nan kanuna ka milak lu ti a ka film khur ngo tang ti ka tiama che ka ti sapa jel chu chwa sanin kan in lam pan chuan ka kira in ka thlen hnu chuan ruma ka lut langa ka pa dam doi ina a doctor pakhat angin ka thoka ma se ka note pai awang hian ka hadam a that ringin kala chol san le ri ani bin ngai danin a thathei ang bera ka in enkol angai don ani ka ruma a tei kwal ka hmu chuan thoalin ka pana na tho lain enga ti ngei lo ho ka bek chu khuma ka the thla a ka chau ema wang chuan khuma chuan ka mu thla top bok ka bula lo mu in min lo fop sewa ka pum chu a lo zuta ka snail hi ka ngai to lom ti pa chuan ka dul chu a lo fop zewa bin snail ti in ko to su ka lo vin vaka ka puma ka note om hi snail ti ina ko tat peka ka fanuania lom ka du in ka ko thei ti ro note bin ko wang lawania khuma tang chuan ka thawa ka rai hnu atang hian ka thin chhia ta zwala hote te a ka thin rim reng mai min lo enin anui suka lo thawin min lo kwa a ka dul chu akutin azut pa a naute inu kol lutuk hi engti nge kan ti ang ka dul zona chuan a benga do a thu in ka omang mo ka nui le tange nge ole snail naute adati sham ngai na shilo se chuan ka nui ta ringot jin le liza chuan in nei thu an tiama jin him takanui hmel chu thlirin kalo nui ve saka liza po anal tak zet khovela nu padu omber an ni nge in ka ring in nei thu an tiam nai chuan bin chuan ka kuta lo wana hepa hian min propose ala tum chin ei lo
afanu ka pai mek ti a hrireng chungpon lung oilo ru zetin ka kut a von chu kala let soka ka lung oilo bok nen ka phi let na viau kamal chunga chuan ka ngata in ngai to lungpua min ka thin arim hlur mai min nei atum lo ami ti ten ka in ngai to a malam ka mel lui sar sara min en reng ani ti ka hria chuan ka zam le hle to ka kut tin ka si mial mial hnu chuan ka kut ka huma ka kut zung tanga chuan zungbun alo om chu ni in ka en vata binin kan in nei huna ibun tur ti a athi a or nan kha ani engtiklai nge min lo bun tir hman chu le ama ka mel chuan alo nui varvara emaw lambat snail pani tur le ipasal ni turin min du em zoi zetin ka beng bula alo phuna ama ka mel chuan akut kwang po in jin le lisa te chu alo mela anui varvar bok a hmel chu enin kanui haka ka beng bula chuan alo kun hniam le a snail hian apa adu to ti min shilania min chang va dro ka pum zo zeu pha chuan alo ti a liza le jinan thu an tiam zo hnu chuan ding chungin kut an beng dur dura bin beng bula chuan ka kuna khonge rose ka ti sapa a thutna atang chuan a tho thuta pangpar an khoin a rosen pakhat chu ava pot thla a kalo mel hek avan che za thlak tak mipui le pastor chuan an lo mel ve thap boka kalo ching tlok tlok ka hma a lo thing thi in min nui sanga ka thutna chuan ka thungoi kar thung mipui mi chu keima ania fuk wang nge ka shelo ka zak tak seta ka dak chuak ngam lo emaw lambat ka hmangai che mipui chu an lo au dur dura liza le jin chu kan bula an lo kala a au phur phura chuan an lo tanga ka almai donin ka hria ka zak chem chem bok ama ka en lo tongkam ka thiam lawa nangma hne theina na thu han chak chwa vak po ka thiam chuang lo ka tana soi ol sam ber le soi nuam ber chu ka hmangai che ti le ka nupui ni ro ti hi ani mai zantin khum khatamu in kan ti mu hil thinanga zingtin I hmel mu in ka tho to bokanga engtiklai pu a kan om dun thei to tur ka ngai to hian ka hlimani atho soi chuan mipui ati phur ani ma na an au dur dura keipo chuan amita chuan ke en let ve kala ema nun hlimom tak ka tiam lo che ma se ka tel lo chuan I hlim bik lo ti ka hria chu wang chuan ka nupui ni ro ke hian ka thei to pin snail nen hian ka en ko lang se u atho soi wang chuan a chan po ka shelo ka hnu ka ron ul thun mai mipui au thom na chu a ring tu mai bok si chang thei lo chuan ka mi tui tling pam chu ka khap per fapa ka dul zona chuan a beng alo do a snail hian chana pito ro ati nia nui varvar pa a alo ti chuan ka lo nui ri haka ka mi tui chu hrufain ka kwa a ka hmangai che ka ti sapa keipon snail tiamin tikhan ko to su adara chuan ka lo chum troka min pum kang nolin min lo fopa ka hlim lu tuki soifia ngai na po ka shelo hial zok emaw lambat ni hi van nei na alo ni tak zete atop ta kan story te hi ngai nom mi iti a story dang ngai nom tak tak I ngai thak zel du chuan kan channel hi min lo subscribe sakla notification ka on hal bokla athar kan da apyangin I munga zung zung theyang